ole ei diltang puinula kan story chir bung thumna khan comment lama khan chir non inon ti kha kan ngai thale ta asan pa kan chir non nilovin kan lo import sual pal lo maya khalai kha ngai thatu ten in thiam na kan di la kan lo ti sual pal dera thu te po kha lo kim lo then deuh ani mela a chira chuan a pheka chuan kan chir kim pa ngai viwa amaro chu kan lak lu na khan kalo ti sual pal der ani ngai dam kan dil tak meu ani dil tlang pui nu la thuam pui bunga na ziak tu dan moyanu sai chu ma chu aril ru a ha le maya an riat chuwa chuan a mabak tur la a hai si lo lira te chu an lo dop chuak mayang ti te chu a lau le maya lira la chuan a hlat sot ria vin a shebok si belanen a mu dun le zau thina wangin lira chuan a phat san mai a ring bok si mut mu po tu lei theilovin ril ru ha rengin a hun chu a mang ani deuh ber mai thuam pui po lungai rengin a indom kun reng maya nunan a thi san mayang ti chu a hlau le mai a thian nu te in lama chuan avakala moi hena chuan a hre om ti ziat te avasoya thol huain a in sheve thin ani moi po hian a khongai thei em a thiamang tok kin a nem ve a nuna te ina po chuan a kalpui fo thina sai chu man a boi pui lai chuan nuna po chu alo ngai tha deuh lek zok thina nuna chuan that lam a pan thei reng lo maya biak te chu sema se a chang thei der lo mai anu po amang ang hle maya han ti ngai na te chiam an shebok si lova an en klok maya ni nikhat chu bela chu nuna te ina chuan avakala kanu kol nuna dam doi tur lam hian aizol lama ka zukkal ve top mayange khulama chuan dam doi thiam te po an oma ka zukkal ve phat mayange o so puchala po aizol kala tuma arwalin ka zukkal ve ange ati chuan nuna nu chuan o bela nang hi zong thian tha ni hi iwahan tling tak em ve o awahan lom om don ve keini po kan ril ruwa hian a om rau renga mama pa bula po kalo soi to a chuti nga iti thei don phot chuan han tlom ngai thei zia za la kan ni silo oi bela kalom lutuk ati ta chu la nuna pa po chuan an trong chu lo hria in alom le maya chu engti ka ngain chu theyang aron ti ve a bela chuan naktu ka ti in alo chang thuaya nuna pa chuan mamanu damdoi mantur te kha kentir ta che ati chuan nuna nu chuan bela engzat nge nga yang le alo ti a bela chuan kanu kol cheng som nga khamin kentir la atok emang adai lo deuh po in ti dana om zelang alo ti chuan cheng som nga chu ape a tuk chuan eite lo hun to nen bela chuan a chua santa a chumi tuk chuan nun nu po chu alom le maya nuna bula chuan avakala mama ichian pa po in idam doi laturin aizolama naktu ka akal do na sin ti ina vabe mola nuna chu lom ve ti hriat tak mai hian amit alo khap ve a anu chuan engkim a hria ti a hriat chuan alom le a mama idam tre to ani o belani dam doi tur aron hon huna phei chuan idam chak ngotang ati siama tuk chuan an ei lai chuan bela chu man mo de mayin alo kala kanu kol voina kan chuak le zok don puchalan voina ikal mayang atia chu karon sil le cheu ati chuan lom thu po an soi man ma chuan a chuak le thuaya chutian nuna dam doi lam tur boya an boi lai chuan sai chu ma chin po chu an lo ngai ven man lova anila chuan bela na en thareng ti a in sereng si a bela zin bo hlan chuan an khuwa dil tlang pui chu chua san mai tha in a hria a an la khe chuak tho don in a hre box si nen ache koite la tu ma athunun thei to box si lova
lira phei chu belalama tang to zok ma in a hrebok si a thudi kan hriat hun huna chuan an chung kwa chuan no chua an tok don thovin a ring box si belaten chuak felta ti a hriat chuan sai chu po chu aruk theiang berin ain pu cha ve boka dil tang pui khu atanga hlatak mai an hriat chu lo theina khuwa sai chala chuan kalturin ain buat sai ta a apa ne na chuan engkim hril veka akal na tur khuwa tenen lam chuan a hril vek boka an lalpa in a no chu po a chulam ron pan ve mai tur chuan a hril diama apa hian a fa pathil ti hi a hreveka haule zila nekin aze puitlat maya chu tak chu sai chu ma hian a hrekar si a aswal em mani ti chuan belata kal liam nu ni thum ni chuan ani sai chu ma po chu ain buat sai ang chuan chu ave chu atum ta a zana aken tur amamo zualte chu daya a chek khom sa veka atuka chuan ramwak tur anga chua atum ta ani apa chuan an ro tha thina tele thisen thival tele an sum nei ang te chu kentir tuma avakal na khuwa an lal te tlon nan ati ani afapa chu chumi khuwa chuan tlang takin va om se adu boka afapa hi adu atlum lo chawani ti chuan sai chu ma po chu a in buat sai ang nge chuan ramwak turang chuan a chuaka akal ta wangwanga belate aizol kalpo chu an lo honga an ina po chuan lut masalovin nuna te ina chuan an lut masa a adam doi hon te po chu a phor sok soka a thian pa bula chuan a vakala thian pa hei kalo hong to idam doi tur po karon hon trewania ati chuan a thian pa po chu mason ti hriat tak main alo nui ve suka bela po alom nge mai ti chuan adam doi te chu alem thei nan an han rot soma tuinen chuan cho polin an bara alo lem ve theya an lom nge mai thuam pui po arangin nuna te in lampanin atlan thuaya bela po an ina chuan a hong ve to a anu pui moi po chuan alo boi pui sok soka arin boi pui zo chuan tikhan lo in bualla keipo nuna te ina chuan kavalang ve ange o ati chuan moi po chu nuna te in lampan chuan avakal ve thuaya thuam pui po chu alo la oma an thian dun chuan nuna chu an boi puya nuna po chu a hlim mel ve khop mai chang thei chi alo ma se an bemol mola ataksa te chu tuilumin an sufaya an thian dun chuan thei top an chu dun ani thuam pui ta thian dun po chu an hong ve ta a moin an ina va thlen chuan bela chuan moi sai chu ma hi khuwa om nange alo ti a moi chuan ka hra hleine enge om zia alo ti ha maya hei lira hian izin nu lok khan ramwak turina chuaka alo kirle lo reng apa po ka zota alo hong vele mayang ti chawin min changa ti in ala om lo ati a ama vek chuan tlan bo te atumange o khoya po omse ka zong chuak tho thowang ati bung mut maya bela chuan rul dong reng a pu thei to lova sai chu ma chu an mu lovin a pilbo hlenang ti chu a hlau berani nuna kutlak tu kha sai chu ma bak chu tu dang an nilo ti la aring tlata alo bi bo chu poyati hle mai zanre ei khama chuan bela chu nuna te ina chuan avakala nuna nu nen chuan uluk takin anin koma thukho chang te chu an soiduna adam doi hon te po chu a that pui nge yan rin thu te an soiduna thuam pui po in beise na sang tak nen nuna chu alo muak ve a athei ang ina buai puin a en kol ve a khotlang mit mei ven po trul ati to lova athei anga tamin atlo ve reng boka sai chu ma chuak ta po kha sai chal khuwa chu tlong takin a thlenga khoton tira parol ina a thlenga anlalpa mingte chu azota chumizan chuan anlal ina len pui turin a soma zanri ei khama chuan anlal ina chuan anleng duna lalpa hna chuan diltlang pui khuwa anlal upa fapa ani thute a hrila tinapa ina anlal hne na thil pek tu aken tir thina le adang dang te chu a han phora anlal pa chu miduam tak mai lo ni nen
alom le maya sai chu ma chuan an lalpa sual zia le ro re la thiam lo zia thu te le hlei anei zia te chu thiam takin a soi som soma an lalpa chuan chu tiang ani chuan ka khuwa hian lo pem dai ta che u ati ta nge a sai chu ma chuan a pem po kan lo la pem lo wang ti a soi thei lo a lo ti a lalpa chuan in lo pem dai don ne an ti le a sai chu ma bok chuan kan lo pem don ani po in aruk thei ang bera kan chu atrulang kan lalpa in riat chuan a phal don der silova ke amingin pasal thate kalo ni veinen an ti nga phei chuan sai chal lalpa chuan a ot ru hle mai an thuruk la shrehek lo le chu ti anga pasal tha le ngal te chu eng tia lo mumo riau cheu nge ni le ati chuan sai chu ma chuan ani na taka chuan kan khuwa chuan mi du sak zong tak mai chung kwa te hi an oma chumi chu a in hliam pal ta hlau maya konga kalain kong saka tangin lungin aron deng fu hlau maya chu chu katia an pu tlat maya keila eng ma khelo na pui chu kawa buai pui veluam le ngala a in chir om tak takani o ati chuan sai chal lalpa chuan indu phot chuan katlangwal te honen hian i chung te chu kan va ruai don nia aruk thei ang berin ati a sai chu ma chuan kalfu ain ti hle mai nu na po chu aril ru harfim reng si in atong chuak thei der mai si lova ama po chuan adam chua zo ain ring lova thuam pui chu athi san mai palang ti te alaw le mai annun lui lam te a han chui kir le a thuam puin trap chunga sai chu mate ina aloi zia te le tlandun puya asoma atlan pui ngam lo thu te angai tu a tula chuan thuam pui nen zalen taka anin mangai thu te an soidun thei ve le a hetiang hian har sat na namen lovin aron tlak buak le te chu vandui thak ati le maya trong thei se thuam pui chu han hnem ve te chu achak le mai alo kal lo kar ringot po a ako har thei zia te le abula omreng tura adu ziet te han hril te hi achak thei ve ema ma se eng ma asoi thei si lova achian pa berale anu thu soi sai chuma khuwa om to lo ti te chu alo se ve renga ani point ama hliam tu chu ani nge yang ti aring tlata dama phuba han lak vesak te chu achak le mai tuna zong eng han ti thei zia ina om si lova chuti an na in adu zong le du lo zong tak ngel po asoi thei lo chu ani si a amut muna alo ha em ringota anu indam doite a han eitir le a chuti lai chuan nu na chu alo nui lui ve rama anu chuan tle min ma ason ti a riat chuan alom le maya mama damwat vat ro ati a an tho lai te chu anti san le ta a nu na chuan thuam pui chu angai le maya tuna te hian local se kawati tak em ve o ati vongvonga ma na thuam pui te ne na thing an phur ni a muvan lai nupa van lai zola anin chaya an ko kolek lo laya chimle mar hoya anan in then tawang wang mai te kha ami thla lo lang or ora chutiang ani chuan tang then an nom du an ti thin te chu angai tu a an ma ni ya chuan a in bella in then tur angin a in suang tu a tlangwala pumpa chu in ti pachang zo lovin amit tui chu sur zung maya kang hun pheile suk kon te chu ami thla alo lang or ora belate moi te ne na thing phur na a lim taka an nui roi lai tele thuam pui nulat laya fangma alo chol throina lungze kon pheite chu a han ngai tu chuaka alunga leng le maya keizong thuam pui to na hian ma hi ka len zo don ngang lovani hi ati a amit tui bok chu alo nam le a hei chau hi ani don hi ka thei tok chu kapmangai na kalantir thei dan chu mitui mai ani ta si a o thuam pui kavalai na tak che em ke mangai tlak lo hi min lo mangaya i moi na te i thei na zong nen i engkim kata ni hlana o kavahan tling lo tak em ati vonga chutiang renga a in ngai tu lai chuan
arin lo deuh mai in thuam pui chu alo lu ta kanu kol nu na hi enge an a han ti chuan nu na chuan ka tha e han ti ve mai te chu achak le a ma se trong thei der si lo theile vin thuam pui lam chu amel trok trok ka chu tak chu thuam pui chuan awa mu a za po soi man lovin nu na mut na lama chuan atlan phei thuaya unun I tha em ati sok soka nu na chuan amit chu a han khapa tha e ti nan theilo chuan a han nui lui le sama chu thuam pui na han mu chuan a hlim lutuka kanu kol unu na hian min lo nui ve theisin ti in nu na nu chu a ko chu la an pani chuan an lom lutuk chu an mit tuite aparol kiang maya thuam pui chuan artuya ken te chu a han phor le nu no a ka artui ken po kalo thei hil man tre palom mole te ti in a han nui le nu no a tok fang a thut nu chuan thuam pui po chu a hong ve ta a anu chuan thuam pui idam lo kan chu enge lo ana alo ti thua ya thuam pui chuan a tha ani mai e alo ti chuan anu bok chuan adam ve le mai don ani chu alo ti a ipa lellul wangania silai sial ti vela abuya nang matan la za zong I phur pha a ka thu te kha lo oi ve du mai sela thatur hiania atira changreng in thuam pui nu hi chuan nu na hi a yei haulova sai chu mate ang minun rong le chapo te kha chu adu thu ang ni seng chuan thuam pui hian anei hau lawang le ni khat chu belale lira chuan ramwa terelin an ramkal dun ta a chuta chuan bela chuan sai chu ma chan chin kim chang hriat chu adu hle maya chu wangin lira po hi ramwa puya som po ni renga anwan na yesiamin ni po atlak ma chuan bela chuan sakhila hi akap ta hlau maya lira chu lom nge mai apumin an zon honga bela chuan lira khoyange in thian pa sai chu ma hi a om irin an ti phong maya lira chuan a ka she mai lo han rin ngai na po ka shabik mai lo ati chuan ani le nu na chan chin hi asoi nga yem a chelame mo a thalame mo in an ti le a lira chuan soite renge a ati ti tui beralom thuam pui hi ka nei le thailovani chuan ani po hian anei bik lowang ti hi athuro lumani top mai ati a bela chuan chutiang thu te han riat phei chuan arin hlel na chu azual tel tela lira kan khuani lo khodanga te hian chung khatan nei te hi isemai lo mo anti le a lira chuan selo mana chuan sai chal khuwa a akal chak thu te hi chu asoi to a kan la jin don nia in nu pui tur te ka zon puyang cheu te hi ti fiam vel mai thina chu bak chu khodanga soi po hi kala shalo a ati chuan bela chuan ulu takin alo ngai thla a chulam chu apan mai emoni don le te ati a hunrem changa chuan vatlo ve chin ngei turani chu mole chuta te chuan alo tomreng te hiania nge atiril ru a hunrem changa vathli thlai chu atum rana inan thlen chuan sakhi te chu an chana bela chuan athian pa chu sakhi te chu avahle ve a athian sabeng ani bok renga nuna nu chu alom thiam hle maya nuna po chuan alo hreve renga bela chuan nuna khumlam chu avapan naya thian pa engei an te a han ti a nuna chuan alo nui ve a bela chuan aril ru chu a har vek ti a hret hiama alom hle mai a heti ani chuan I that thuai don hi I hliam hi alo na e matin ni ati a thian pa in eng ma a hailo ti a hriat chuan a thu hriat ang te chu a han hril ve zungzunga nuna chuan amit alo khap ve faka bela chuan thian pa kawa hong ta nge voin kan ram chuak ka chaw dewa ti in a chua santa a atuk zinga chuan moi chuan bela thuam pui hi choya som ve te ang ati chuan bela chuan ani don take han ko vero aril ruha lutuk po hi hei a cher ve riam to alom alo ei thei ve tak lovin ati chuan moi chu thuam pui choya ko tur chuan a chuak ta a
belanu le pa po in thuam pui chu an khongai hle maya belanu chuan thuam pui ei cheu ro o hei bela po nizana hnu na te ina avakala athavia ve ati kha alo ti siam siama tu chona nei kham chuan moi chuan ka thian voin engei tho don ati chuan thuam pui chuan a eng tho zai po ka rel lo puan te ka ta ang chu ka tia ati chuan moi bok chuan chun lama te hnu na te po kan vakan ve don nia ti in thuam pui po chuan ni e ati chuan a hong ve ta a nuna la chu adu angin a tha chak theilo hle maya thuam pui chu mang ang ma han ti ngai na tak po a hrelowa bela dam doi hon te po chu a that pui hlei theilowa ama ngei po chu a beidong to hle mai le tiringot chuan damreng po hi katan chuan a hreom don hle mai ti te angai tu a ma se han thita ila thuam pui khongai thak tur ziate a han ngai tu a amit tuite chu asur le zungzung maya angai te bokin thuam pui nena an chuan namol zongzong te chu a chui kira khuwa munaleng reng chung si in lungleng in kakur reng mai don ani hi ati a chutia ngai tu reng lai chuan kongkhar anon kika arin ang nge yin thuam pui te thian dun chu an lo ni a nuna chu lom le maya thuam pui chuan nuna khum chu avapan ngala nuna chala chuan a han doma unun i tha em a han ti a ani po chuan hlim mel takin alo mel ve a thuam pui chu lom le maya nuna nun hmena chuan kanu kol nu na hi a tha chak theilo e mai ho dam doi siam sakang ati chuan pikoli chuan eng tin nge kan siamang alo ti vara ani chuan viral siamang damlo ta na thalutuk ati a artuile bong nu te tele khoizu an cho pola chu viral chu ani anin tir thina nakin dewa chuan nuna po chuan asok na ati lutuk te chu aloji om ve ta deva chong te po han tum ve a ala har sa deva ama po chuan chong thei tre pin a in se ve a alom ve hle mai bela po chuan athil tumruk ran a thian pa ku thak tu zon chu chu alaban san lova sai chal khuwa chu vatlo ngei chu atum ru hle maya tudang ma khil lovin apa ne na chuan athil tum chu asila apa chuan nangma in kal lola thian neila a tha ang i thil tum hi a lo om thei ve tho mai mi thi tha an lo chan chuan an lo om thei via wania a lo ti ve a bela pa po hian sai chu ma hi a ring hlel ve thowa a fa pathil tum po hi nial chia angai lo reng ani zan re ei khama chuan bela chu aleng chuaka atumang ngei chuan hlira chu awa muwa zep po zep ni melo hian sai chal khuwa sai chuma omle omlo chu vathli thlai chu atum ti thu chu a hril fai ta vek maya kalve tura du thu te po chu a soi ngal veka lira chuan alo hre lo na samaya sai chu ma thu hnuaya an kun laia ati du da zietele adu huna thate te in atile a in ti lo om thei thin ziete an lo tlon ani ber ti te chu asoya athu hnuaya kun hre omati zietele an ti du lo zong ber te po ati lui tira thuam pui te ina in len le len lo te hi min en thak ti reng thina lom ti thu te chu asoi fai ta leng maya bela chuan an lo nin zia thu te chu a hre thiam ema sai chala po chuan a kalpui tak tak du nge in a ring het ta a ti chuan a tu ka chuak mai tur chuan anin buat sai ta chu ka aleng hon pa in nu na chu atlo koi zoka an thil tum te po chu avaril ve a nu na po chu alom ti hriat tak mai hian alo nui varvara chumi tuk tak chu khuwa anuam vak lova adur khui maya an tumero an thul chuang lova belatei na chuan hlir chu alo leng nol maya ubel sai chu mate chung chu tu ma an ina nom to hleinem nizan lama nge zan masalama arukin an pem da yelo mole lal po in a reng reng hleinem aron titamaya lira ati zia hle mai achung te chu sai chu ma omna a chuan an kal ngei do na an nung kan zuyenga sai chu ma omna chu min suai thleng che kang
ti in anui suka lira chuan ani don take a ati a bela chuan tite i man mo te ang i chuak ve thuai te ang ti in anin siam sok soka an chuak ve ta nga la nuwan han bia an kal na lam ninge ya an rina chuan an kal ta a mi som rual lai nu chu an mutamai renga nu na chuan e khai sai chu ma chuan phung bom somin achung te hi aron suai ni don hi ti in an kal sau sawa bela chuan hei ni zan tir lama an chuak ni don hi hei mei cher po an chi ani hi an mei cher ek te po hi a om che mai ma se hei an man mo te chiam lawani hi an nu po pher lo e mai kan phak thuayang ati chuan lira chuan kan phak chuan eng tin nge kan tiang ubel ati chuan bela chu anui huka lira an mu phak lawa kan zui zelanga anom na khuwa chu kan va se thuai mai don alom ati a lira chuan ani don tak mo an zinga chuan sai chu ma hi atel vengem le ati chuan bela chuan tele a atel lo chuan an lo kal lo topang ati a lira chuan chu ti ni te chuan kara zadan riak nge yanga chuta chuan lak khandan kan ngai tu anga kan thei chuan awa fel ma mai om ve alo ti ve khop maya bela chuan a han ngai tu a that mel viau vin ria ma se an tlem viau lo ti chu an nu atang chuan a riat reng mai si a an che fu viau te ani lo chuan a har sa viau chuan a ring bok si a kan ti thei ta lo ani le an kal na tur kho thleng rokin kan zui mai aniang chu ati chuan an kal sau sawa tlai lama lo ni a ni po liam chet to a rian na tur rem chang ta chu bela chuan a han mel dewa chu ti lai tak chuan an pi lama chuan thom ri deuh hi hria in anin hria a an han ngai thla chianga tronglong long thom chu an hria a an thoma chuan pem suai ho chu ani nge en ringa chulai hmuna chuan ri ve mai chu an tuma zana an muthil hlana vakal an tumta a bela chuan chole sakhi sarep kha alo fun che maya eirong bol ngai lovin zan ri chuan kil dun ta a anei kham chuan pem suai ho omna lam chu an hnai phei hret hreta engzat nge an ni ti le tu te nge an ni ti chu an hriat tumber chu ani a karlova an ria na buk bul chu an vathleng thuaya mei puyan lo chepa sai chu ma chu alo dak zuwa maya bela le lir chu anin khewa an nui teta lira chuan an vatam ve sai chu ma chu kan ru chuak thei lawang a mora chuan amu hau om si lawa ati chuan an nui dun le ta a bela chuan ngor ti dan chu om che kang ati a ti chuan an mut hun chu an ngak taran maya an kal chau boka an mu thuaya bela ta thian dun chu an thuran maya an mei pui che te po chu arem trana ma se ala eng ruai mai an mu chu an mu hil ngal bor maya sai chu mala chu amu tuya chu na tanga bela chuan amu tui le ti a hriat chuan abula mut na ol de ulaya chuan bela chu azu in thol ve a azu nar ve bor maya an mu nget tlang ta mo ti a chuan bela chuan abula mu chu ti har tral tum chuan atal seka abula mu chu alo hara ma se kianga mi chu tunge ani ti reng relova a han har chuan sai chu ma chu azu na lo chuaka zung tur chuan a thova bela po chu zung ve tur ang chuan a tho ve thuaya an chak lama tangin lira po chu thom zoi takin alo chuk ve thema sai chu ma zung in ring lo lai chu a hnung lama tangin aka a hup thuta a el thutop maya lira chuan aron pui thuaya thom nei mang lo chuan an phuara aka a ponchia an hnoa bela chuan a puta dai maya sai chu ma chuan tu te ti a resi lawa chan pui tu la a au thei si lo amang ang lutuk chu atal vaka aman tu ten an ne in atal chuak thei der si lawa karlova an ri na chu an thlen puya mei an han tu enga mei enga chuan sai chu ma chuan ama man tu te chu a han mu chuan a phuzok maya bela chuan sai chum min han en chiang te min shriem zanina hian ithil ti man kha I mudon ani a han ti chang fak maya
aka an no na kha an phor saka ma se an phur na ero chu an phel sak lova bela chuan eng wangin nge nu na kha thaitum ati a sai chu ma chuan eng ma katilo alo ti a kan story cheer bunga na po lo zo vele ta min ngai thak sak thin tu te in chunga long thu kan soinon le a kan video te mino like sak zel turin kan ngen ngal bok cheu ani